Fu Wongwe, Giraffe Boy tia an koh nawmnah thin Fu Wongwe hi Beijing a cheng niin kum ruk mi lek a nih laiin natna danglam tak mai a vei a. A nghawngah hian hnung zang ruh kan tih ang hi thum rawn chawr belhin nghawng sei tak a nei ta a. Heng vertebrae rawn chawr te hian a nerve te chu nawr tawmin Ke a kal a harsat phah hle a ni. A nghawng a len em avang hian pawn chhuah a zah phah a. Kum 2015 khan Chinese charity pakhat atangin a nghawng zaina tur hian puihna an dawng hlauh mai a. Doctor ten zaiin tunah chuan kal vel pawh a awlsam phah ta hle a ni. Deepak Jangra. Haryana state-a Sonipat khua mi Electric Boy an tih mai, Deepak Jangra chuan kum 2015 khan a nu heater chhia siam tumin current line chu a khawih palh hlauh mai a. Mahse, engtin mah a awm loh avangin hemi tum atang hian current in a man thei lo tih a inhre ta a ni. Tichuan, test neiin volt singkhat sangkhat laia nain a indep chhin ta a. Chu pawh chuan Deepak-a hi a man thei chuang lo a. Ni ang hi chu hetiang anga current kalna ah hi chuan indep ve ta ila kan ut vek mai thei a ni. Ashik Gavai Kum 2014 khan Ashik Gavai-a khabe ding lam chu rawn vung vakin doctor hnenah a inentir a, thla 18 chhung teh meuh a chhan hre lova an awm hnuin Mumbai-a damdawiin pakhat JJ Hospital-ah X-ray an ti atangin a chhan dik tak an hmu chhuak ta a ni. Asika hian Composite Odontoma natna veiin a ka chhungah hian ha a to belh ta vak mai a. A ha to belh an phawi hi 232 lai a tling a ni. Nihal Bitla Kum 13 a upa Nihal Bitla hi infiamna ngaina tak a ni a. Mahse, a natna avang hian engmah ti thei lovin cycle tak ngial pawh a khalh thei lo a ni. He a natna progeria avang hian a kum mil lovin a taksa chu a than tir ta vak a, putar ang mai a lo ni ta a ni. A taksa a chak lo hle a, school pawh kal thei lovin a chawlh phah ta hial a ni. Kum 2016 khan kum 15 mi niin a boral a, a boral hian kum zami ang vela upa hmel a pu a ni. Adalia Rose Ani pawh hi Nihala natna anga Progeria natna vei tho a ni a, kum 13 mi niin Internet lamah hian a video te a upload thin a, million chuang followers a nei mek a ni. Charlotte Garside Fit hnih lek a sang Charlotte Garside hi khawvela hmeichhe te ber a ni a, natna mak tak mai primordial dwarfism natna a ve vangin hetiang dinhmunah hian a lo awm ta a ni. Doctor phei chuan a pian tirh hian kum khat pawh a dam lovang a ti a, mahse khuanu remruat tunge hria tunah hian a khawvel a hmang ve mek a ni. Rama Haruna, Kum 19 upa Rama Haruna hi Nigeria mi a ni a, a hun pumpui hi plastic bowl chhungah a hmang a tih theih awm e. A tet te atangin a kut leh ke te chu a thang ve lova, heng avang hian chakna thahrui a nei loh phah bawk a ni. Tihian a chhungten an awm chawt a. An duh duhnaah an chawi kual a, hmangaih theih tawpin an hmangaih bawk a ni.